Davida han sawi takah khan ka lo inring lawk miah lo maw? Mahse hriat tho ka ring a, i Davida kha Absalom vang hlau a tlanchhiat lai khan puithiam te chauhin a nei chi chhan vang kha a ni a, chu chu puithiam kawr pawh kha a inbel ti maw? Hetah khan ka ti nge Pathianin lal dang te kha lakah a kik pawh a chhia a, eng emaw a hrem fo lai Davida kha eng ti nge Pathian khan a hrem miah loh le tih kha ka ti khan ka hre tia duh. Nia kha kha Lali Suaina Heta i ei leh ei loh in tur chungchangah khan ei leh in chungchangah khan a sawi bawk a. Lal Davida pawh khanin chhang puithiam te chauh ina an ei thiang, midang ten a ei thiang ve lo a kha a ei kha a ti a ni. Chu laiah chuan Lal Isua ina Farisai rilruah kha chuan a chhan chu ei tur, ei lo tur tih tawp kha a ni ta, ei kha chu hremnin an awm dawn tih kha a ni bur ta a nih chu. Mahse Farisai te Lalpan zirtir a tum ber mahse tam takah chuan I an inhawn lo vanga an zir chhuah thei lo a chu inthawina ni lovin khawngaihna ka duh a ni tih hi a awmzia va zir rawh ti. A chhan chu dan kha a lang a, hetia inziakah kha chuan an zawm tha lutuk. Mahse an thinlung kha khan Pathian thinlung a tawngpui pha lo a nih chu. Chu chu enge khawngaihna hi a ni. Khatah khan Davida khan chung dan te chu a hrethiam em? Hrethiam vek. Mahse rilṭam dang charin an awm. Tin Saul-a lakah khan ral tlan a ni tlat. Khawiah mah ei tur a hmu lo. Aw, chuvain chu dinhmun harsa lutuk a din lai chuanin Pathian thil ser leh sang a ngaih san loh vang emaw a mau samna lam ni lovin kha thinlung kha Lalpan a hmuhsak a nih chu. Chuvangin a rilṭam a, an chau mai dawn si a, ralin an um tawh si a, khawimaw va leitna tur kha awm tawh lo a ni. A chhan chu tin, chu chu kan hriat leh tur chu i hmun tinah khan Saul atan khan enthlatu khan awm vek a ni. A nihna takah chuan khatia puithiam hnena chhang a va dil pawh kha mi pakhat khan a lo hmu a, Lal Saul-a kha hrilh ta chiah a, Lal Saul-a khanin a sipaite kha puithiamte pawh sa thlum turin thu a pe a nih kha, Davida engei chhang an lo pek avang khan. Mahse chutah chuanin puithiamin a ei, puithiamte tan chauh a ei thiang Davida hnena pek a kha Pathian thu a bawhchhiat lohna lai chu Lal Isuan ti hian a sawi fiah ta a ni. A ril a ṭam a, a mamawh vanga Lalpan a pe kha a sual lo ve. Khawngaihna hi, aw, aw, khawngaihna hi a chungnung ber chu chu kan hriat tur a nih chu. Chuvangin dan mausamna ni lovin, khawngaihna tel lo a dan kan zawm chuan midangte nek sawrtu, maw phurrit siamsaktu kan ni thei ve tlat a nih chu. Chuvangin Pathian thinlung Davida'n a ṭawmpuina chu I midangte khawngaihna, hmelmate thlenga ngaihdam theihna leh inrem duhna nei te kha a nih chu. Chuvangin, hetah nga tinge nichin lawk khan ka sawi a, Uza chuanin puithiamte tih thiang chauh kha a rawn khawih avangin a phar nghal. Davida chuan chhang a ei a, engtin mah awm bawk si lo. Tih lai kha hetia han ngaihtuah mai kha chuanin I Pathian rorel dan pawh hi va fair lo ve tih mai kha awl deuh tur a ni tawh. Mahse chulaiah chuan maw Pathian thu hi ngun taka kan en ngai a, Davida dilna thinlung leh Uza chet dan thinlung kha a inpersan lutuk, a inang lo reng reng. Uza kha chu a chapo vangin maw i engkim ka ti thei a ti tawh a nih chu. Chuan a tih thiang miah lo tih a hriat reng a kha ti thei a inhriat avang leh a indahsan avang khan puithiamte tih thiang chauha kha va ti a tum ta thawt thawt a nih kha. Tah chuanin a chal a phar chiah khan puithiam ho khan an hlauhthawnpui a, an nawr chhuak ta a nih kha. Maw? Chuan Uza kha chuanin a chapo avangin a bawhchhia a, chu thinlung chapo chu ni Lalpan a hrem chu. Lalpa chu fakin awm rawh se tikhan kan hrethiam tawh lo. Heta chu tak chu ni Lal Isua hianin a lan dan ang maiin ngaihtuah su a ti. Hi mihring rorelna hi chu a lo fel tawk thin lo. Kan hmu a, dan lo ang deuh hlekin an awm a, an chelh hrep zel a. Mahse kha ringawt ni lovin khami ah khan enge maw a phenah khan khang thil hrang hrang kha awm ve a nih chu. Chu chu nia i Lalpa rorelna chu taka fel vel vek a ni. Jacob-a bung li. Jacob-a lehkha thawn bung li na keu ve ang ule. Chang 13 atang khami topic tak kha awm ta se. Uang lo tura zirna tihah khan. Ka zawhna a mi tak chu chang 16 a in uanna te hi in chhuang zawk si a, chutiang chhuanna zawng zawng chu sual a ni a tih a kha. A tirah khan uanna kha chu a sawi tho a, mahse kan hriatthiam dana uanna tunang lai uanna kha a inang ta lo reuh a kha min lo hrilhfiah sak a ni uanna a rawn sawi tum ber a kha. A tir atang chuan ka chhiar lo a nia. Awle. Nia, uang tih hi Mizo tawng han dah hian awmze hrang hrang i nei thei tlat mai a, mi uang thuang, hei naupang te pawh an uang thin a, maw khatiang chi te. Amaherawh chu uang tih ah khan chapo tih pawh kha a kawk thei nih chu. Mahni nihna mahni sum neih uan thuanpui, maw a neih zia sawi peih emaw i a chak a nih chuan a chak zia inchhuang, maw khatiang kha Inchhuang tihna kha kawk zawk. Le, Jakoba bungli chang 13 atang hianin i lo chhiar teng. Tunah ngai teh u khai, nangni vawiinah emaw, naktukah emaw, chumi khawpuiah chuan kan kal anga, chutah chuan kum khat kan va thang anga, kan sumdawng anga hlawkna kan hmu ang, titu teh u. Naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni, chhum rei lo te lo lang a reh leh Ral leh ta mai thin ang hi in ni si a, chutichuan Lalpan rem a tih chuan kan dam ang a, chumi khami kan ti ang in ti tur hi a ni. Nimahsela in unaute hi in chhuang, in uanna te hi in chhuang zawk si a, chutiang chhuanna zawng zawng chu sual a ni. Chutichuan tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. Aw chang lar tak kha kan thleng ta nih chu. Awle helai in. Khami engah khan chang 16 i rawn zawh taka kha, nimahsela in uanna te hi in chhuang zawk si a, chutiang chhuanna zawng zawng chu sual a ni tih awmzia chu i Pathian tel miah lo, Pathian ṭihna leh Pathian belhna leh Pathian remtih leh tih loh pawisakna nei miah lo thil in ti thawt thawt te hi in chhuang zawk mah tih nihna a tihna a nih chu. Aw, Pathian an ngaihsak lo khan chhuang a nih chu. Chuvain Lalpa ṭihna nei te ka engkim, a chhan chu naktuk thil thleng tur pawh in hre hlein em? Chu chu ka ti ang, kha chu ka ti ang, in in rel zung zung a, naktuk in enge her chhuahpui dawn in hria mi? Aw, chuan Lalpa Pathian zara dam taka kan awm a, i Lalpan rem a tih bawk chuan chumi khami chu kan ti ang an ti. Chuan kan dam dawn nge dawn lo kan thu hi ni lo chiang lutuk. Maw zara tui taka mu a heart attack nei a zinga kaih kaih thawh tur awm leh tawh lo hi kan tam tawh lutuk tiraw. Chuvangin Naktuk zingah hian dam takin i tho leh dawn em? I hre lo, Pathian thu thu a ni. Pathianin a khawngaih che a, nunna a la zuahsak che a, i la tho leh nih chuan maw? Tin, Lalpan rem a tih chuan pawimawh khawp mai hei hi, Lalpan rem a tih loh pui tih phet tum hi lungbang sut ang vel a ni. Tiraw? A tlang chuang lo a, kan na mai mai a, kan sut zin poh leh hian kan na ting mai a. Chuvangin a rem tih leh tih loh te hi kan ngaihtuah tur a ni. Tin, a rem tih loh zawng hi lo ti thar thei ta reng pawh ni ila, kan tana thil tha lo hi lo ni thin. Chungah chuanin uanthuanna awmzia chu Pathian ṭihna reng reng leh Pathian ngaihchanna rilru nei miah lova, Lalpan tha ti em, rem a ti em, a ti lo em tih dawn miah lova thil in ti pawp pawp kha nunphunga kha inchhuang a. Khatianga Pathian ngaihsak miah lo in nung kha I nun chhuan awm ni awm takin in la chapo pui zawk zamah a. Aw. Chu chu mi chapo tih tlawmna tawngkam a ni hei hi kan hrethiam em? Helai Jakob-a ina a lehkha thawnna te kan hriat tur chu Juda Kristian hmun hrang hranga darh ho kha an nih chu. Diaspora an ti a maw? Chu chu a chhan chu Juda Kristian kha kan hriat angin Jerusalem-a tirah chuan an awm khawm vek a, mahse in tih duh dahna rawn thlen khan nasa taka rawn thlen khanin ram hrang hrang an darh tan kan la piangah khan chanchin tha an hril ta a nih kha tiraw. Chuan Juda ho Juda Kristian kha an darh sarh ta vek a, hetah hian Jakob-a tih hi i Johana unaupa Zebedaia fapa Jakob-a kha ni lo tih kha in lo hre dawn nia. Kha kha chu Heroda-in a sahhlum tir kha. Tirhkoh te zirtir 12 te zingah chuan Martar hmasa ber a ni Jakob-a kha. Helai Jakob-a hi chu Isua unaupa ti tawh mai ang aw. Kan hriatthiam angin Josefa leh Mari fapa nih chu aw Lal Isuana unau anga seilenpui a kha a ni e. I Lal Isua dam lai leh rawng a bawl lai kha chuanin he Jakob-a hian Isua hi ring lo a, Juda leh Simon te ang khanin a rilru hi sak ve tho a. Mahse, Korinth thawnkhat bung 15 kan chhiar chuanin Jakob-a kha Lal Isua thawh leh hnuah kha chuanin Lal Isua kha Messia a ni tih kha pawm ve ta a nih chu. Isua ring ve chuan Kohhran ban a ni ta hial a ni. Chu chu Galatia kha inziak a ni. Chu Kohhran ban Jakob-a i hmanlai thuthlung thar Kohhrana hruaitu nihna pawimawh tak chelh chuan Juda Kristian hmun hrang hranga darhsarh inthlah dah em em te kha i Zilh an ngaihna lai leh fuih an ngaihna lai kawng hrang hranga fuih turin he lehkha thawn hi a ziak a ni tih kha kan hrethiam phawt dawn nia. Chung kawng thenkhatah chuanin Pathian ṭihna nei miah lo, Pathian rawn miah lo a, Pathian rem a tih leh tih loh dawn miah lo a an nung uang thuang lutuk leh Pathian pawisak lohna nun kha a ngei thei lo va, chumi zilh hauhna tawngkam chu a ni hei hi. Chuvangin, ringtu chu engkimah a chhan chu thufingah te pawh kan hmu a, i kawng zawng zawngah amah hre reng la i kawng te chu kawh eng nge a ti ngil ang a tih kha tiraw a ti kawh hmuh zel ang che ti ta. Chuvangin Pathian eng nge nangmah hriatna innghat suh, i thinlung zawng zawngin Lalpa chu ring rawh tih te kan hmu a ni. Chuan chumi Pathian thuina amah ṭih leh Pathian rawn zel min zirtir laia Heng Hebrai Kristian, Juda Kristian hmun hrang hranga darh ho te ina Pathian pawisakna nei miah lova i khatianga nung kha an la uang zawk zama an chapo lutuk kha i hnuh hniam nan helai thu hi ziak a ni e. Chuan Pathian rawn tur a ni tih hre reng chunga i rawn lo a nih chuan, Pathian ngaichang tur i ni tih hre reng chunga i ngaichang lo a nih chuan, a khawngaihna avanga thaw che che i ni tih hre reng chunga Lawmna chang i hre lo a nih chuan, Lalpa hi ṭih tur a ni tih hre reng chunga ṭihna chang i hre lo a nih chuan i tan sual a ni a ti ta che a nih chu. Mi in thil ṭha tih tur a hriat a tih si loh chuan a tih awmzia chu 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 a ni e. Aw, zawh thei zawh thei zawt mawlh mawlh rawh u. Luka bung sarih keu ang ule. Baptistu Johana chu a lo kal a, chhang a ei lo va, wine pawh a in lo va, nangin ramhuai a zawl a nih hi in ti a, mihring fapa a lo kal a, a eiin a in a, nangnin En teh u, chawheh mi, wine heh mi, chhiahkhawntu te leh misual te thian sawk in ti a, nimahsela finna chu a rah atangin a dik zia a lang a ni, a ti a. Tah khan mihring fapa chu wine heh mi, chawheh mi a ti a, kan Lalpa khan wine kha a lo heh reng a ni tih ve mai kha. Mahse kha wine kha zu a ni lo tih chu a chiang sa ve reng tho chuan ka hria a, khati lai kha chiang deuh hlek zawk a. Awle. Umm. Helaiah hian kan hriat tur chu Ngawrawh chang 31 atang khan chhiar teh ang u chuan i awmzia in man ang. Luka bung sarih chang 33 leh thum li kha i zawhna tak chu nia thum nga nen khan mahse chang 31 atang khan chhiar teh ang aw. Luka bung sarih chang 31. Chutichuan Isua vekin tunlai chhuan te hi eng nen nge ka tehkhin ang le? Khawvel a rawng a bawl laia chhuan te sawina a ni e. Eng ang nge, eng ang nge nih pawh an ni, eng ang mihring nge nih, eng ang rilru pu nge nih, eng ang mi nge nih maw? Kha kha ti hian Lalpan kan sawi fiah teng a tihna a nih chu. Naupang dawr hmun a thu a, pheng lawng kan tum sak cheu a, in lam si lo va, kan tap vak a in tap si lo va tia in ava te ang hian ni. Engtian dawr hmunah te chu chu market place emaw bazar ah tihna a nih chu tunlai tawngkam takin i naupang bazar a pheng lawng kan tum sak chiau in lam si lova a chhan chu enge eizawnna tur atan khanin khatiang khanin naupang khan an lo ti ve thin a nih chu. Chuan mahse pheng lawng kan tum sak chu in lam mang si lova maw kan tap a i kan tap a kan tap vak a in tap ve si lova in tap si lova tiin tia au tute au In ava te ang hi an ni. Chuvangin i enge thinlung chawlawl thinlung sak entirna a nih chu. Maw nuih hun a nui thei lo, ṭah te khawngaihna nei miah lo tihna a nih chu. Lusun mek te khawngaihna nei lo chhuan ang an ni a tihna a nih chu pakhatna chuan. Chumi suifiah leh zual tur chuanin Baptistu Johana chu lo kal a, chhang a ei lo. Kan hriat angin Baptistu Johana kha Lali Isuain thlarukin a upa a tisa ah Chuan tisa kum a ni a, rawng pawh a bawl hmasa zawk a nih kha. Thlalera au aw, Lalpa lam lian sial ula, a kawng te tingil rawh u, tia autu kha ka ni e, Zawlnei Sai sawi kha tiin ama chungchang a sawi bawk a. Uain pawh a in lo va, maw, a in lo reng a ni, khau khuap leh khawizu kha chaw a nih kha tiro. Chu chu chanchin tha Mathai ziak bung thumah te kan hmu a. Baptistu Johana chu lo kal a, chhang a ei lova, uain pawh a in lova, nangnin ramhuai a zawl a nih hi in ti a. Khatianga hei savun kawr ha enge sahmul puan kawr ha a chuanin savun kawng hren a hreng a, khau khuap leh khawizu a ei a, uain leh khang kha engmah kha a eiin a in lova, chuan ramhuai a zawl a nih hi in ti a. I khatiang khawpa Lalpa tana inserh hrang pawh kha ramhuai zawl a inchhuah daih a tihna a nih chu. I chuan Johana chu engkimah khan hei ei tha tha khan a insum a ni. Mahse langin i an ei chuang lo. A rawngbawlna kha an pawm chuang lo. Chuan Lal Isua rawn kal leh ta. Mihring fapa lo kal a, a eiin a in a. Lal Isua Krista kha chu enge chaw nghei lo khanin a eiin a in thin. A zirtirte pawh an nghei lo tih kha nichin a zawhna atang khan a chiang a. A awm chhung tal kha chuan, Nangnin en teh u chaw heh mi, uain heh mi, chhiahkhawntute leh misualte thian saw in ti a. Chuvangin i eng ang pawhin awm mah ila lawmna reng nei lo chhuan an nih zia kha sawina a nih chu. Zohana chu kawng tin reng a inserh leh insum pawh ni sela an ei chuang lo. Lal Isua chu khatiang zawng khan chaw rawn nghei lem lo a, chaw te ei a enge a ei a, wine te in a, grape tui tihna a ni a, zu tihna a ni lo tih kha chu chiang ila. Chuanin i chuan Lal Isua chu chutiang chuan a rawn kal a, wine heh mi, chaw heh mi aw an ti a, an puhna zawk a ni e, a nihna a ni lo va, i an rilru khawlo atanga puak chhuak tawngkam a ni e. I chuvangin ei lo pawh an sawi sel a, in lo pawh an sawi sel a, ei leh in pawh an sawi sel a, tumah Pathian mite kha lawm an nei lo khang chhuan te khan a tihna a nih zawk chu. Tih lawm theih loh mihring hi an awm ve a ni. Aw, eng ang pawhin Lalpa tan inserh hrangin Pathian thu zirtirna ah pawhin fir mah ila an an fak thei lo reng reng. Sawiselna tur an zawng char char a ni maw? A sap tang a hmang tam lutuk tih vel te, khalai chuti khati hei an chai leh an chipa hi maw a nep lutuk a nih chu. Rilṭam a thu taka rilṭam chu ni se langin maw an ei tur a ni. Chuvangin Lal Isua hun lai chhuan ang kha Mizo te pawh hi kan ni leh tho a nih chu tam tak hi chu. Mihring fapa hi a lo kal a, misual te thian saw in ti si a, chhiahkhawntute leh misual te thian saw khang ho khan an bawr ber alawm tawrh a chhan chuan an tui a hal alawm khang kha chu. Lal Isua hun laia tui hal te chu mi bawlhhlawh tak tak te khan ni tlat. Tun laia tui hal te pawh chutiang chu ni zel. Aw, tiraw, harsatna nei te alawm rawn kal thin counselling ah hian chhunah hian. Aw, dam per pur a in ngai ho hian rawn kal hlei nen. Ruihhlo ngai te an rawn kal a. Chuang phei chuan i kawm hleih theih loh khawpa rawn rui nasa te pawh an awm a. I harhfim hunah kan inkawm dawn nia tih ngai te an awm ve tho. Aw, mahse lo kal zel rawh se, a mamawh te tan alawm. Lal Isua hun lai pawh khan khatiang min an pan thin. Nimahsela finna chu a rah atangin a dikzia a lang a ni, a ti a. Helaiah hian Lal Isua'n khang khang chhuan te kha maw a demna chu hei hi a ni, finna amah a insawina a ni, chu a rah atangin a dikzia a lang a ni. Ka rawngbawlna rah chhuak atang hian Pathian mittirh ka nihna hi a lang tho tho. Heng chhuan te hian ka rawngbawlna hi ei lovin, keimah hi min ei lovin, min chirh theh mah se langin ka rawngbawlna rah chhuakah hian tunge ka nih a, tu tirh nge ka nih tih hi a lang a ti nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, dam lo ten an dam a, misual ten an sual an sim a nih kha Lalpa rawngbawlnaah khan. Chutiang bawkin tun hunah pawh hian rawngbawltute hi an tawngkam thiam leh thiam loah hian i teh lo ang u. An inchei nalh leh nalh loah hian i teh lo ang u. Aw, an sawi tlawrh thiam leh thiam loah hian i teh lo ang u. An rawngbawlna rah chhuakah hian i en ang u. Thlarau bo te chhan namin an awm em? Saltang te chhuah zalenin an awm em? Thlarau mit del te mit dih delin a awm em? Thlarau rilru leh taksa harsatna tawk te chin felin a awm em? Chuvain chungah chuanin Lal Isua rawngbawlna khan a rah chhuakah khan a takzia a entir a nih chu. A insawi mawi ngai lo. Umm, helai zawhna hi rawn zawt a ka lawm khawp mai. Sawi fiah ngai tak a ni bawk. Sam za 50 chang hnihna i lo keu ve ang le. A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula, a tia chuanin a ropui nasat zia ang zelin amah chu fak rawh u tih lai hi ka hrethiam lo. A ropui nasat em avanga fak tur Pathian kha fak tur kan nih khan ka hre thin a, mahse tun an rawn zia dan te chuan a ropui nasat zia ang zelin lai hi ka hrethiam lo min lo hrilh. A ropui nasat zia ina a phu angin amah chu fak rawh u tihna a ni e. Aw. Chutah chuan maw aw i rawn zawt Psalm 150 chang hnihna hi Ka hrethiam chiah lo, min hrilhfiah sak thei ngem? a rawn ti a. A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula, a ropui nasat zia ang zelin amah chu fak ro awmzia chu Pathian hi a ropui em avangin chu a ropuina in a fak a phu ang chuan fak rawh u tihna a ni e. Aw a chhan eng. A ropui nasat ziang zelin amah chu fak rawh enga a ni a mi? E aw le awle chulai takah chuan aw a van nuam thin em aw. Rawm bungriat chang 27 naah chuanin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a ti em kha? Keini chuan engtia tawngtai tur nge kan hre si lo. Tia tawngtaina chungchang a sawi a. Mahse Zohana bung li chang 24 in chhiar chuan Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktu ten engmaw thlarau leh tih tak zetin, tih tak zetin tih kha Greek tawngah chuan aletheia a ni a, thu takin chibai an buk tur a ni tihna a nih chu. Awmzia chu thlarau thiang, thlarauvin, thlarau thianghlimin, tin thu tak Pathian thu ang thlap thlapin chibai an buk tur a ni. Chutiang mi chu Pathianin a chibai buktu atan a zawng reng a ni tawh. Chumi nen chuan helai hi ta reng lo ta ila, a dik chiah. Mihring mihrinna atang chuan a ropuina ina a phu anga fak hi mihrinna chuan a fak zo lo hrim hrim. Chuvang tak chuan kan chak lohna min pui turin Thlarau Thianghlim pek kan ni ta reng a ni. Aw, entirna tam tak chuan tawng hriat loh zai te hi an hrethiam ta lo a nih chu. Pathian fakna hi maw kan thluak, kan tawng hianin a hril zo lo. Chuvangin van tawng hman rawih te a ngaihchang awm thin a nih chu. Tawng hriat loh hi maksak emaw rau sang ta lutukah te ngai lo ila. Thlarau Thianghlimin fak tur kan ni si, thupek kan ni si, kan fak ropui, hei a ropuina in a phuangin kan fak zo lo laiah khanin min rawn pui tihna a nih chu. Kan enge kan fak zawh loh a kha fak zo turin mi rawn pui tihna a nih chu. Chu chu ama thlarau chhan chu Thlarau Thianghlim hi thil a ni lo a Pathian a ni. Aw Pathian ropuina in a fak a phuang a fak thei tura min tanpuitu chu Thlarau Thianghlim a ni. Pathian veiin a min pui lo chuan a ngaihna awm lo mihringah chuan. Bei chiam pawh ni ila kan fak zo lo. Lam chiam pawh ni ila kan fak zo lo. Zai ring fiu mai ila a chhang a ni mai. Chu ai chuanin rin lam leh mihring tisa atanga beih chiam lam ai chuan amah ina keimahnia fak a duh ang a, min fak tir a kha fakna ropuina fak zo chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang nia maw, chuvangin a nia kan sawi kai law law ang e. Taksa chetna zawnga nangmah thawk a nih chuan i ngaihdanin up beh tum suh. Thlarau Thianghlimin khatianga i fak kha a mawi a ti a, pa pawm tlak a ni a ti a nihna a tihna a ni mai. Nanga thluak i vawrh vir khan Thlarau Thianghlim i timit thei zawk. Aw. I mihrinna atangin fak han tum viau teh. A phuangin a ropuina in a phuangin fak tur pawh ni ila a ropui zia hi hre lo phawt. A ropui zia i hre hleinem, kei pawhin ka hre hleinem. Mahse Thlarau Thianghlim chuan a ropui zia hria in Fak thiam lo leh fak duh si fak zo lo hi min rawn tanpui thin ta a nih chu. Chuan min chet tir ang ang a chet kha fakna chu a ni mai. Chu chu ni thlarau leh tih tak zet tih kha chu i mihring lam atang khan thlarau in a tih tir ang zel kha tih tak zet in ti zel rawh. Taksa chetna nangmah rawn thawk a nih chuan tih tak zet in lam rawh. Hallelujah rawn thleng a nih chuan tun hmai mah za lovin Hallelujah pe pawp rawh. Aw. Chutianga Lalpan a ti tur a ti ang zel a, tawng hriat loh zai a rawn thleng a, a chetna nen a rawn thleng kawp a nih phei chuan ti pawp pawp rawh a van tha em thlarau thlarau thianghlim ina a chhan chu thlarau thianghlim hian pa ropui zia leh fak tlak a nih zia kha a hre chiang ber nang chuan i hre lo chutah chiah chuan amah ina Fak tura a duh che ang kha, Pa in a duh ang kha Thlarau Thianghlim in a hriat chian ber avangin a duh dan ang thlap in a lam tir dawn che, a duh dan thlap angin a fak tir dawn che, chibai a buk tir dawn che, a thu awih mai rawh. Thu awih mai rawh. Chutah chuanin i enge tam tak chu maw hetian lam hian an dam daih zel asin. Lalpa min ti dam rawh, Lalpa min ti dam rawh, a chumi chuan min tawngchai se la ka dam ang tih ai chuanin Thlarau leh tih takzet a Pathian chibai an buk mai khan an lo dam zel a nih chu. A chhan chu maw, kan nihna zawng zawng kan thlarau rilru taksa hi Pathian siam mai pawh ni lovin Pathian fak tur a siam a ni. Engkim hi ama ropui nan a siam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin. I sual a tlu chhe tawh mihring hianin kha Pathian nihna ropui zia kha Pathian ropui Pathian ropuiin an chang zo ta lo tih kha inziak tir aw, Rom bung thum chang 23. Mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a tih lai hi chu kan hrethiam vek a ni kem. Mahse a dawt leh chiah hi kan ngaihtuah chiang thin lo, Pathian ropuiin an chang zo ta lo. Awmzia ka hrilh fiah lawk ang cheu. Awmzia chu maw a tira Pathianin a mihringte min siam khan A anpui dik takin min siam. A anpui deuh reuhin min siam lo. Awmzia chu suala a tluk hma Adama kha hmu ulang chuan Pathian ropuina kha Adama i hmu ang. A rilru thlarau taksa a vaiin Pathian ropuina puang chhuaktu a ni. Suala tluk khan kha nun ropui tak khan a kiamsan. Chutiang em? Chu chu pianthar ni hian Lalpan min pe let tan. A tirah chuan awm det det anga i dah lal poh leh a thu i awih poh leh chu Pathian ropuina chuan a thuam chhah telh telh ang che. I rilru siam tharin a awm anga Pathian nihna i hrefiah tial tial anga fak a phuangin i fak thiam tial tial ang. Tu zarah? Thutak leh Thlarau Thianghlim zarah. Chuain thutak chu enge? A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula ti tiraw? Enge thil tih ropui tak? Bible-a thil tih ropui tak tam tak a awm. Mahse i mimal nuna thil tih ropui tak te kha chhut rawh. I fak lo thei dawn em ni? Amah hre miah lo boralna kawng i zawh laia a khawngaihna chantir che a, boral tur i nihzia rawn hriattir che a, a fapa kal tlanga a rem che kha. Chatuan pawhin hemi avang hianin fak tur hi kan ni tawh sa hrim hrim a nih chu. Fakna chhan tur i hre lo, thil dang i hre lo a nih pawhin a chhan dam avang che hian fak reng tur hi kan ni ringawt mai a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, chuvangin thawnthu hlui chuai thei lo chu min chhan damna thu hi a ni. Chu chu khawvela chhan dam tih ringawt kha ka tan a ni lo maw? Ka mimal nun a chhan lama hi ka tan chuan ka testimony a ni. Ka fak chhan tur a ni ka tan chuan. Aw. Chu ania Pathian that zia temtu tan lo chuan fak tlak a nihna hi a chiang thei thlawt lo. Thluak bawr vel atanga Pathian chu maw chumi a nih avanga fak tur a ni tih kha chiang zo lo a nih chu. Thlarau Thianghlimin a tenawm zia leh a chan tur rapthlak zia leh Chumi atanga inchhan chhuak thei tur chuan engmah tih thei a nei loh zia a hmuh fiah tir hnua Pathianin a tlan si zia a hmuh fiah tir hian ropui ti lo hi kan awm thei dawn em mi? Lalpa chu fakin awm rawh se. Dawn chian poh leh chhandamna thu ringawt pawh hi maw dam chhunga zir sen loh a awm. Tlanna thu ringawt hi maw dam chhunga zir sen loh a awm. Lawmna tur hi hemi thuah hianin chatuana lawmna tur awm dawn. Nihna takah chuan khawvela kan hriat dan he lui ral lehlamah hi chuanin a then chiah kan hria. Nakinah chuan a mi chhandamna ropui zia hi vanramah pawh hian maw kan la hmu fiah deuh deuh dawn. Chuanin Lalpan, Le, min fak ro le a tih vanga fak tur kan ni lova. Min chhandamna ropui zia Thlarau Thianghlim zarah a ropuina enga kan chen hunah chuan kan hmu fiah telh telh anga. Chu chuan amah fak lo thei loin min siam dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hmm, pakhat. Deuteronomy bung 32 lam tawi te ka zawt ang. Deuteronomy bung 32. Chang. Chang 22. Deuteronomy bung 32 chang 22. Ka thin ur a alh a, Seol mawng thil lam a kang. Leilung a thil hawng chawpin a kang zo, tlang nghah chhan te a kang. Hei hi a awmzia min hrilhfiah thei em? Seol mawng thil lam kang kha tuna hrem bung hi a ni thei ang em tih te hi ka rilru a awm a, tlang nghah chhan bul lam kang te kha khang tiang te kha ka hre chiang duh a. Deuteronomy bung 32 hi Mosia hla a ni a. Bawng beng lo chhiru van te u ka hril dawn e, ka tawngkam chhuak leilungin ngai se tiin Mosia chuan Thil hrang hrang Thlarau Thianghlim hriattir ang zelin a rawn puang ta. Chung zingah chuanin chang 19 atangin chhiar ang aw. Chu chu Lalpan a hmu a, a hua, a fanu leh fapa te ti thin tih thin ur vangin. Maw? Chuvain a fanu fapa a mite ina a laka an rinawm loh avanga a thin urna an chawh thaw avangin a ti. Chuan hei eng eng va eng thu nge ni a, Israel fate Pathian laka an rinawm loh avanga a thin urna an la chawh thawh tur thu a sawi a ni. Ka bik bosan anga engtin nge an awm dawn teh reng a ti. Chu chu ti ta reng a ni. Hei roreltute buk a inchhiar chuanin In milem biaka te khan chhan cheu rawh se, ka pui dawn lo cheu te tih thin kha in hria tiraw? Aw, chuvangin khang kha in ring a ni lo ami, tanpui cheu rawh se a ti ve hmiah a ni Lalpa pawhin. Chhuan beng tla lo an ni, rin kai lo fanau te, Pathian ni lo thilin ka thik thu an chawk tho va, an thil lawi lovin mi ti thin ur a, Chi a sawi loh tein ka thik tir anga hnam a tein ka ti thin rim ang. Ka thin ur a alh a, Seol mawng kil lam a kang, leilung a thil hawng chawpin a kang zo, tlang nghah chhan te a kang. Hei hi chu Pathian thin urna vanga khawvel a la kan tur thu a sawi na a ni e. Petera thawmhnih bung thum i chhiar chuanin meiin a la kang fai dawn kan chenna khawvel hi. Mahse chu chu kum sang rorel tawp hma chu a la thleng rih lo vang. He kan chenna leilung maw Lalpaina a dina hi chu a la boral dawn. Chu chu thupuan bung 21 chang khatah chuan lei thar leh van thar ka hmu a ti Johana khan. Lei hmasa leh van hmasa chu lo bo a bo tawh a ti. A bo tih awmzia chu boral a nih chu. Chuvangin Pathianin hun hnuhnunga I Sheol mawngkil lam a tih kan tur thu te, tin leilung a thil hawng chawpin a kang zo, lei a thil awm zawng zawng, thil nung reng reng kha chhe vek dawn tihna a nih chu. Tlang nghah chhan te kang a ti a, chuan tlang nghah chhan te innghahna foundation lungphuma kha a la kang dawn a. Chu chu thupuan bung 60 in chhiar phei chuanin Berhbu pasarih hremna a berhbu pasarih nan lei buak khanin lir nasa takin a nghing a, tlang kha a bo vek, thliar kar te a bo bawk. Aw, kha lir nghing tu ru dan tur kha khawvel huap thlir nghing a ni dawn a nih chu. Khatiang chi te chuan lungphum a in a innghah chhanna te kha a chim rum rum dawn a nih chu Pathian thin urna hnuaiah hian. Chuvangin. A thil siam mihringte a laka an rinawm loh avanga Pathian thinurna khawvel chunga leihbuak a awm tur sawi lawkna a ni e. Chung chu Petera te, Thupuanah te zau zawk a sawi a ni. Le, tikhan zanin atan chuan kan duh tawk phawt anga Mawitleina duh khawp a zawh ngei beisei ang aw, kan thei si dawn lo a. Le. Pathian hma kunin i tawngtai a. Kan Pa ropui leh thianghlim zaninah lawmthu kan hrilh a che. I faten i thu hriatfiah duh, hriatfiah thiam si loh te kan nei thin a. Chungte chu Lalpa i thiahhlawh tlawm tak ka hriat vang bik pawh a ni lova. I thlarau thianghlim Tanpuina leh Lalpai khawngaihna avang chauh a ka chhan theih te chhan zawin a awm ta a. Khang ai fiah leh Lalpa thuk zawkin i beram te chu Lalpa nangin min hrilhfiah zel ang che. Lalpa he hun hi min awmpui a, min uap a, min kaihruai thin a, min veng thin a ni tih kan hriatin kan lawm a lawm thu kan hrilh che a, kan zinga i awm avangin kan lawm bawk a, kan lawm bawk a che. Tichuan Lalpa. Hei zaninah kan chin hun a lo thleng leh dawn ta a, mahni in lam theuh pan leh tur te kan ni a, Lalpa tluang taka mahni in lum kan pan theuh theihna turin kutsak thianghlimah kan inkawl tir e. Kan ti apiang i ropui nan ni sela, thil tisual lui lo turin i chhiahhlawh te min chelh tlat la, kan chungah thu neih tir suang che. Mawitei unaupa cancer pawh chu Isua Krista hmingin lo dam rawh se. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Tawngtai rual ang ule. Kan Pa, van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che. Sual tur a thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropuina te, chatuan i tan i si a. Amen.